Mithen khat chuan harsat na machuan an ngam lawa an nih tur ang ni lo zuiral ta pawh an awm tunah chuan harsat na leh re theihna hrang hrang hmachuana ropui tak kha Indian football ngam tu la rinzual a chanchin kan sawi dawn ani mizo tlangva la rinzual a hian India rama football in elna lian zinga pakhat zawk I-League ah tunkum sanghi somhnih pali season ah goal sawm panga khung tling theia he video buat sai lai hian khel hmaba kala ne wangin goal a lukhung bel thei bawk ani goal sawm panga khung tur hian Aizawl FC tan match sawm pakwa khela a match khel zat atanga chhut chuan a goal khung zat hi a tam rem rem hle ani I-League ah hian Indian player zinga season khat chunga goal khung hnem ber ni thin chu Sunil Chhetri kha ni a kumsang ni sawm pathum atanga sawm pali season khan Bengaluru FC tan goal sawm pali khungin a champion puya Indian legend Baizung Bhutia chuan kumsang zawa somkwa paruk atanga kwa sari season khan goal sawm pali lo khung to a mizo tlangwal JJ Lalbek hlua chuan kumsang ni sawm atanga sawm pakhat season khan goal sawm pahnih lo khung to bawk heng player ro pui pathum goal khung thei tak tak ten record an lo chel to te hi la rinzual a hian ron khum veka asul nu hi engti kong zong ma a soi nep thei ani to ngai lawang la rinzual a hi ser chhip khwa ni a mizo naupang dangte ang bokin no pan lai tengin football angai na a khelmual pa ngai ba ka kong sira po a in khel ve china theina nei sang takani a theina hi thup the ni lo India ram state sang sang te football mangain elna Subrato Cup khel tura ko ani a Indian Super League club tha Bengaluru FC Academy azoma ISL club tan hian kumsawm paruk le kumsawm pariat hnuailam in elna chuan in lan phaka mase senior team tan tak chuan in lan phak tari lawani football zingkong zo turin rinzuala hian harsat na hrang hrang a paltlanga mitam tak chu ni sila chuan an beidon san hial poina rin om kumsang ni sawm paruk khan a pa borala an chhung ko eizong tu le enkol tu ber a pa thina hian na takin an chhung kwa a hmong nge ang ti chu thil chiang sa ani apa thi ni slia lo apa thi no kuma u nau pa u pa zok accident wangin a thi ve le a chhung kwa mi pakhat lek an thi po in boina tham ani a abik takin khosak olsam lo le harsatan pheichuan aril ruwa buain achiai du ve tak zetang ti achiang rinzuala nu hian arvolin chhungkwa chawm zui ta a fapa poin atuina le ngai nat ber football a khel thei pha ani akum zonin thina an twara chumai ba ka football chu han khel ve le bok ma se unau pa thi atanga kum khatlek kumsang ni sawm pariat khan a khop zai ani ve le boka infiam mi te tan chuan hliam hi an mel malian ber pakhat ani a rinzuala po khop zai ngai chu a hreawmin tur thiam a har hleang ti po chianga lusun kho harba ka hliam pui twar ma se a englam a en tlata a beidong du chuang lo harsat na apal tlang dan soin rinzuala chuan anina taka chuan chhiat to ba ka hliam nei kha chuan aril ro ti hnwal ve khop maya ama mai ba ka an chhungkwa po an phur na atla hliam hle ani in a soi an hun har sa hian anuin ara bula he hi tun thlengin an chhungko ezon na poimo tak pakhat ani chhun zom ti a soi bok rinzuala hian hliam le harsat na ato te chu chui kira hnunglam hoi reng ai chuan a hmahun en a thlang zawka beisin a nen malam a thlir zawk ani football chu khel ve le ma se hlotlina le ro pui nei na zui ngal mai bik lo Gugulam Kerala Reserve Team tan season thum a khela chumi hnuah Mizoram Premier League MPL Club chinga veng tan a khel le a chinga veng tang hian kumsang ni somni pahnih khan a khela heta hian tual chung football ngai na tu le tui chilmi te chuan striker thabik le theina sang tak nei ani na hi an lo she chiang to ani chinga veng atanga I-League club Aizawl FC azoma atnu lama achanchin chu in shil non kan ngai kher lawang tunah chuan Aizawl FC striker Shyam le thaber ani a Mizoram chau ni lawin Indian football ngai na tu te chuan tun lai an buai pui le achanchin an zia na sat ber zinga mi ani mek ani I-League ka khel chungchang soin la rinzuala chuan tunah chuan a in khel na tangin chhungkwa chawma an mamo a lei thei ta chu lawm a ti hle a hliam dam hnuah thataka football a khel thei chu lawm a ti tak zeta mani chena state a nge a in khel le thei ba ka aril ru po a puitlin zel thu a soi boka a thlen chin atanga mason zel atum thu a soi bok ani
tunai record siama bangin rin zuala hi an ngai event lo thara abik takin phailam chanchin bumi te poinan ngai event hle Indian football tui mi tam takte chuan India senior team ta na khel a phu hle an ngaya India coach Igor Stimac chu mizo tlangwal rin zuala kauturin social media lama anti loya Indian Super League chau en lawin in elna niam shet zok I League po India ta na khel tur zon na mona ta na mang turin an ngien bokani Serchip tlangwal rin zuala na thlenchine tanga pason tum thu kan soi to a tuna tum lian le poimo chu India ta na khel pha kani thu soya adu thu sam le thil tum te hi ti lo tling nge se adu om hle ani Narin zuala hian mizo football zinga chuan JJL pek hlua angai sang hle a kumsom pakwa ni lain JJ hi ataka muin ani chuan a khel dan le a chet vel dan te chu angai nat zong ani thu lo shila atan chuan nuam khopang namdang te ang bokin mizo football ngai ni tu te zinga po Cristiano Ronaldo nge Lionel Messi du ti zona hi alar hle a mizo tlangwal rin zuala hian khovel huap chuan Cristiano Ronaldo angai sang hle bok ani